Dingpui hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tukin zing Sunday chu hei ka tho hma a, ni te chu a la chhuak lo deuh hlek na chu. Mahse ka sawi duh hi ka sawi tum a hi a pawimawh ka ti ve bawk si a. Chuvang chuanin hei engmah I hmel lan dan leh khatiang ang kha chu lo ngai pawimawh lo ila ka sawi tu mai te hi kan han sawi ang a chuanin ka channel min lo ngaithla tu te zawng zawng pawh tukin zingah hian lawmthu ka hrilh cheu a min lo ngaihthlak sak zel tur pawhin ka ngen chu a chumi a nih rual chuan kei chu nizanah pawh rei lo te kan han live a a lawmawm a a nuam thin a min lo ngai hlu tu te an lo awm ve zel thin a kha kha ah. A then chuan min bawl pawh an ti mai thei a mahse min bawl miah lo a ni tih te pawh a then chu ka hria a ni hei ka phone number te pawh an nei a mite pawh tak tak ah te pawh an rawn bia a hmuh te pawh min rawn hmuh a hetiang ah hian kawng tam tak ah ka lawm a ih Pathian ropui ziah a lang thin ka ti a marawh chu ih Pathian thu te kan sawi a kan tuipui a kan au pui em em lai hianin hei a Pathian thu ngawr ngawr ni lo. Keimahni mihring mihrinna a han ti ti ve te han sawi te ih khatiang kha awm lo thei lo a thlarauin kan khat reng bik lo a nih chu maw. Chuta tukin zinga thu hmahruaia ka sawi duh em em mai a chu ih hei waste ka ka tuna ka thusawi hi waste phai leng ih heti lai welfare ah pawh Aizawl ah ka awm ve ta waste phai leng group ah share ka tum a ni chu chu ih engpawh ni sela ih waste phai leng ih. A piang sei lian ka nih avangin ih ai upa zawk te pawn min hre em em a ka mizia te eng ang mizia nge ka nih a umm ka fel leh ka sualna chungchang te pawh ih min hriat min hre ve em em tu te pawh an awm tel tho a ni a chuvang chuanin ih kei chu ka sawi tawh ang khan mi lang tlang tak mai transparent an tih ang mai a inzep lo ka nia ka inzep peih lo va ka lo mual pho a nih pawn ka lo sual a nih pawn khang ka sualna te kha thup chet chet ka tum lo a nih chu mahse hei heti lai hianin umm comment pakhat awm hi ka sawi duh lawk a nih chu leh ina comment kha comment chhia ka dawn reng reng hi ih youtube channel ka siam a chinah hian comment hi tuihnai lo tak tak ka dawng ve tawh thin a amaherawhchu chu. Chung tui hnai lo tak tak ka dawn ching a, an chhia leh a tenawm zual leh a sual zual leh a chhe zual a kha chu West Phaileng khua inti te vek an ni ta hei hi hriatthiam harsa ka ti nih chu. Khaw tinah hian mi tha lo tih te, min misual an tih te a ih khua atanga hnawh chhuah te pawh awm awm an awm ve thin tho a nih chu. Khatiang kha ka ngaihtuah khanin umm. Keimah hi ka in en thin a, ih ka hringnun ka zin kawng te pawh ka lo sawi tawh ta. Tukin zingah chuanin ih hei hi kan sawi lang hmasa lawk ang a, chutah chuan ka naupan lai chanchin te leh West Phaileng ka awm chin thleng te pawh hi a tul chuan sawi ih sawi kha pawi ka ti lo a ni. Chuma erawh chu hetiang hei kei chu mi inhnial tih ah hian simple te te hei Sms a mi an lo comment te kei pawh min comment te va reply a va hnial fiam hi ka ching ve anih chu ka thinrim tak tak ngai lo mahse hei hnial nuam ka ti thin anih chu khang kha khang ka sawi kha anih ka ring a ih hei ruat fel a tia rf 12 a rawn ti ta ruat fel rf 12 tih hi a edit anih chu ih nimina ka ka live a rawn comment ah khan mi ka hnial pui tih te hi sawi i zak thak lo tih hian Pathian thusawi leh vak vak a i fa ka ni lo hi ka lawm. I sual reuh sia, i chapo sia, eng kha nge i chapo pui ve a? Nangmah en khan engmah chapo pui tur i nei lo. Kan khua hi kan khua tih pawn rawn sawi tawh suh. Kan khua mi atan pawn kan duh lo che. Aizawl Thuampui kha kan khua ti tawh rawh. Kan khua a i awm lai i chanchin zawng zawng i rualpui ten an sawi nasa lutuk. I nun dan leh eng ang mi nge i ni kan hre vek. Chuvang chuan YouTube ah te hian rawn lang ve Tawh suh, zak la, bo vang vang rawh, ding daw heh i ka atang hian dawt bak a chhuak ngai lo, Pathian te hi i hlau lo ka ti a rawn tia ni. Ka ngawih bo pui duh lo kei chuan maw, a chhan chu hei mi hrang daih khaw dang daih min hre ngai lo ina an ti nih chuan ka ngawih bo pui mai thei. Hei hi a hmasa berah ka sawi duh a, kan khua West Phaileng a piang sei lian ka ni a, umm. Ka naupan tetin ka sawi tawh a, kei chu hmeichhe naupang aa buang mai chi, bum nuam chi ka nih vangin ih kan mikhual pa pawn min hruai daih a tum tawh tih te pawh ih ka hringnun zin kawngah khan ka rawn sawi tawh kha. Ka ngaihtuah let leh vang vang hian tu pawimah ka sawi ka hre lo a nih chu. Tin, tawng thei tih ngawih ngawih pawh hi tun hnu hian ka dang a nal a, ka tawng thei ta khawp mai mahse ka naupan laia mi ka va hnial zawt zawt a ka tawng theih pawh ka hre chuang lo a ni. Ih tin chu bakah ka rawn tleirawl chho a, sualna hnu hma pakhat mah mi pakhat te pawn hei hi ka ngaihzawng hlui a ni a, ding hi ka mutpui hnu a ni a ti theitu hi West Phaileng khuaah hian tumah an awm lo a ni. Chutiang khawpa hmeichhe thianghlim leh fel inti ve. Sualna hi ka dai ka hre lo, zuk leh hmuam ruih thei thil ka ti lo, hei kei chu i thiam thu i sawi thin min tia ih ka sawi duh ve tlat a nih chu. Hetianga min rawn comment tu hi West Phaileng an awm zel hi. Chutah chuanin ih ka hringnun zin kawngah te hma a ka sawi tawh ang khan pasal kan nei a kan nuthlawi a naupang tein chutianga ka awm hnuah pawh chuan mi pawi ka sawi reng reng ka hre lo West Phailengah hian. Tin, ka nuthlawi a ka rilru hah a fa pahnih lai ka nei a, ka mang an tawh hnu pawh khan keimah leh keimah ka thluak tih danglam ka duh avanga khatia anga i ka lo awm ve pawh khan West Phaileng khuaah hian buaina pakhat te pawh hi ka la siam lo a ni. I chuvang chuan a mak ka tia hei hi maw ka rilru an nat ta thlawt a nih chu West Phaileng khua kher kher ten a tiang a min lo comment leh min lo sawi thin hi i lei leh van Pathian hian min hriatpui ang tih pawh ka ring a. Tin, ih khatianga keimah hringnun zin kawnga ka vanduaina te kawppui chungchang angah te pawh khan min lo sawi chhe duh an awm a nih chuan min sawi chhiatna tur chu a awm hle dawn tih ka hria. Engkim kha West Phaileng vek a ni a, ka pasal pahnihna pawh West Phaileng a ni a. Tin, chumi hnuah buaina khatia ang hming chhiatna ka neihna te pawh hei ngaihzawng chungchangah pasala te pawh Uire san te ka tawk a, khatia anga harsatna, hmingchhiatna ka tawk, min uire sanna te pawh West Phaileng khaw hmeichhia tho a ni leh ta. Khatiang kha a nia, West Phailengah chuan hmelma tam tak ka nei a ni tih hi chu ka hria a ni. Min hawtu tam tak an awm tih pawh ka hria, mahse khang min huat chhan leh ka hmelma an lo nihna chhan kha keia sual rah pakhat mah a awm lo. Mi hi kei aia lo dik lo leh kei aia fel lo zawk, mi pasal te pawh lo chhuh duh ang te, khatia ang te Ah an awm thin vang a ni a, engpawh ni sela ih ih heng hi kei chu ka chanchin an sawi ta sa sa a, ka chanchin hi an zep dawn chuang lo, an sawi zel dawn tho. Mahse thil hi a mak em a, Pathian hianin engkim min hriatpui tun hunah pawh hian ka ti mai mai thin a, Lalpan kan tawng ngai thiam sela ih mi pasal hi nei duh ni ila chuanin hmana hmanah khan ka ah em a, ka nei daih ang mahse mi pasal an nih avanga ka neih duh lohna Neih mi pasal an nih avanga ka neih duh loh avanga ka tawrh ve na te maw ka hming chhiat ve na te ti mai ang. A awm tho, min sawi chhe duh tan chuan sawi chhiat tur chu ka awm tho. Mahse mi ang khan mi pasal pawh pawisa lo ta ila chu mi pa hi ka lan ka lan tawh ang. A mak khawp a kei hi ka van duai ka ti lo thei thin lo. Ka hmel that na te, ka hmel lo that ve na te, hmelchhia min ti viau pawh an thei mahse hmel duh zawng in ang lo a. Ka hmel lo that ve na te hi ih. Hmelma pa Diabolan remchangah a hmang thin a hmang thin a, chuvang chuanin umm min bum hi an awm ve ziah, a then chu ka hriat te a then chu ka hriat loh hei insawi fihlim phakar mi tunlaia harsatna buaina an sawi ang zawng zawng hi sawi ve dawn ila ka sawi thei vek a nih chu ka nunah khan ka tawng nasa lutuk chutiang khawpa hmeichhe vanduai chu ka ni ve a ni marawh chu vawinia hianin. Lalpan chhungkua min din sak a, kan chhungkua kan him dam a, kan tha a, tu chhungkua mah kan awt lo a ni. Heng te keimah ka nihna kan han sawi te, kan khawsak dan phung ka sawi te i chapo min tia. Ih amaherawh chu khang tiang zawng zawng kha kei chu ka inzep peih lo, ka sawi tawp mai ni tian ka hlim a, ka nui a, ka av a, ka duh dan danin ka awm a, Pathian ka chawi mawi a, ih a chang leh ka tawngtai a, a chang leh Pathian thu ka sawi a Bible te. Tiang khan zawlneih thu te thu te pawh ka chhiar ve ta ka awm a nih chu maw. Marawh chu ih comment ka han en reng reng hianin hetah hmun hran daih min hre ngai lo ten duh tawkin tawng chhia khan lo tawng sela ih ih a awm e an phuah chawp mi hi an sual mang e pawh ka ti thei mahse ka pian ka sei lenna West Phaileng khua ina ih min lo comment zel comment chhia reng reng hi a ni vek mai ni kha kha kei chu chang chuan mak hi ka ti em em a hriat thiam har ka tia. Kan en thin a, ka naupan lai atanga ka pian tir ata, ka seilen tir ata khawi khua ah mah la awm ngai lo, West Phaileng a piang seilian West Phaileng atanga hming chhe chho maw? Hming chhe chho ka tih pawh khan ka hming chhia ka tihna reng reng hi keimah ka sual vang ni hian ka hre thei lo, vawiin ni thleng mai hian Lalpan min ngaidam zela ka lo sual ngawih ngawih a, mi rilru ka lo ti na a, enge Thil pawi lian hi West Phaileng khaw chungah hian ka lo tih a nih chuan Lalpan min hriat tir sela tin anmahni ho pawn inzep lo sela fake account te ni loin insawi ngam sela chumi kha mi fa chu ka ni a chutiang chuan i awm alawm min rawn ti fak sela ih ngaihdam ka dil hreh miah lo a ni maw ka rilru tina tu chu an awm thin mahse khang ho khan ka rilru an tih nat chhan kha keimah hian an rilru ka tih nat ve na chhan hi a awm ang em Tih te ka ngaihtuah ve a nih chu. Chuvang chuanin tukin zingah pawh hianin eng nge ka sawi ang aw ka tia hei Hei a sawi sawi hi mi chuan sawi suh engmah hi sawi suh an ti thin hetia ang lampang insawi thiamna te insawi fihlimna te ti thin suh min tia marawh chu umm thiamthu sawi thei ka ni lo tih hla te pawh an phuah a an sawi a ni marawh chu kei chu kha kha tha ka ti lo a sawi ka duh a ih rawn rawn en ve ih waste phai leng khua a min lo haw ngaih ngawih tu te khan chuan en ve lo mai rawh u khawngaih takin en lo ula comment pawh comment lo mai rawh u Ngati nge dawt muhlum a tiang a min chhuah chhal a min rawn tih min rawn tih le West Phaileng khaw tan hian eng thil pawi nge ka la tih le vawi ti khat mah ruihhlo ka zuar ngai hek lo va thil tha lo ka ti hek lo a keimah ka la inzuar ngai hek lo a maw chutiang a nih lai karah chuan engati nge West Phaileng khua hianin min ih mi tam mi zawng zawng chu ka ti lo mi tha tak tak an awm hei kan kal chhuah ni khua te pawn Ih West Phaileng khua hi ka hmuh leh ka hriat te reng reng chuan tha tak takin min bia. Min be chhe tu hi pakhat mah ka la hmu lo. Mahse chutiang ni si engatinge ka YouTube channel ah te hmun dangah te FB angah te pawh West Phaileng khua in ti kher kher hian ka highlight chang hi tam thin. FB ah te pawh West Phaileng kan khua ania a zak thei lo ania min min ti ngawih ngawih mai. An khua ka nih avang khan engpawih nge ka sawi le tih hi ka ngaihtuah a tukin zingah chuan Pathian hnenah hlen tha ka ti a, tawngtaina ah pawh Lalpa thu thu ka ti a ni. Chuvang chuanin ih ka ka nu te pawh keimah avangin an rilru natna a tam thin a, an zak thin a nih chu. Min hmangaih lutuk ih keipawn ka hmangaih lutuk a chhungte ka unau te pawh West Phailengah ka u chiah ih keimah min chhangtu chiah ka u hi a la awm a, ih ani pawh Ih, min engtin nge an sawi ka hre lo, mahse kei chuan ka fak lo theih loh a pian tir ata ih zuk leh hmuam ruih theih thil ti lo, hmeichhiat mipatna ah pawh filim ois phai leng ah pawh hmingchhiatna nei lo ania dik tak sawi chuan chutiang chuan tunah ih ama fahrin lo fanu te pakhat neiin a awm hrang ve a, mahse engati nge ois phai leng khua hian ti em em a min sawi chhiat kan u dang te chu hmingchhiatna pawh an lo nei a ni mahna, mahsela Eng ang hmingchhiatna pawh lo nei sela ih engati nge dawt a hetiang anga ih hei ka min min rawn comment na kha kan en nawn leh lawk nge aw. Kan khua awm atan pawh kan duh lo te i rualpui ten an sawi nasa lutuk i nun dan leh i awm dan eng ang mi nge i ni tih kan hre vek a tih ka rualpui hi tuna han biak hi ka la nei nual a nih chu. Chutah chuanin ka rualpui ka biak ka la nei nual a, ka rualpui te phei chuanin ka sualna hi an hmuh ka ring chhe te lo zawkin a, ka rualpui ni lo kei chu ka la ka thar ranga pasal ka nei hma a fa ka nei hma a, khami chung te ah khan chuan ka sualna sawi tur an hre zawk mai thei, ka rualpui te phei chu entir ka sualna an hriat ang, ka rualpui te chu kan kawmthlangah hmeichhe pakhat ania pasal fanau a nei tawh a, chu chu a ni ta a hmasa ber a, ih tawhsual ka tawk min pawngsual ka tih tum pawh a kan ka ka kalpui a ni ta a. Ih, min chhan miah lo, ka au theih tawpin khawngaih takin min chhan rawh. Ih, kal ka tih pawn a tlan chhe daih. Tichuan a tukah eng tangin nge min sawi min hmuh leh min en kar kar. Ih, kha khanin kha mi zanah khan tenawm tak leh chhe takin ka awm a mawn le an ti mawn le ka ti mahse Pathianin a hria a ni. Ka thisen pawh a chhuak a, ih ka hliam a, ka kawr te pawh a chet a, ka pheikhawk te pawh a chhe vek a. Mahse tu bulah mah ka sawi lo, Pathianin min hriatpui. Ih. Ice Phaileng khua a ih ka chanchin chhia a sawitu leh min sawi hming chhe tute hi Pathian hma kan la ding dawn, rorelna hma kan la ding dawn a ni tih hi thukin zingah ka sawi duh a ni. Mihring chu rilru na thei kan ni a, ka rilru a na tlat mai nih chu ih min mi mawl min tih pawh ni se pawi ka ti lo, ka fing lo a, ka mawl a mahsela Pathian hian engkim min hriatpui a, West Phaileng khuaah hian enge thil sual ka tih, West Phaileng tan hian enge ka dik lohna tih hi Tukin zingah zawhna ka zawt a ni. Ih an hruaitute pawhin an an sawi duh nih chuan sawi rawh se hmaichhanah ka thil tihsual lian tak West Phaileng khua hian ka lo nei a nih chuan ih lo sawi chhuak rawh se ka pha miah lovang dawt a nih dawt a ni lo a nih chuan thu dik a nih chuan West Phaileng ih khuaah hianin ngaihdam a tul a nih pawn ngaihdam ka dil mai ang mahse ka hriat loh si chuan engtin nge ka ih ih Ka pawm thei ang kha tu kha engtin nge ka lo accept thei ang ka accept thei lo a ni. West Phaileng khua ni thlak lo khawp West Phaileng khua ka ni rawn ti tawh suh tih hi comment hi vawi engzah nge ka dawn tawh eh chuvang chuan West Phaileng khua umm ih ka tih hming chhiatna leh an khua atanga awm lo tura min duhna ngawih ngawih thil sual ka ti nih chuan Ih inzep loin khawngaih takin sawi rawh se, ka accept ngam ang. Dawt a ni lo a nih phawt chuan kei ka nunah hian dawt a awm lo, ka lang tlang vek a ni. Tukin zing chu Sunday mah ni se, kha zawng kha ka rawn sawi thei tawk ni se la, ih marawh chu hetiang ang lungawi lohna te, rilru natna te hi sawi thin mah ila, lawmna tam tak ka nei a, min hmangaihtu, min duhsaktu tam tak ka hmu a, ka lawm thin a ni. Engpawh ni se kha kha zawng kha ni mai teh se.